Jenny chuan a bei ngal boruak ate chuan an phekwal fuwa hina I chuan a bo bet rang fashion jigal chuan a counter ve ngal asama chuan tham tonin a vaivir pop jigal hian mi pa hrim a ring zo to lo ni in a lang hina I chu aron tho chuak le a chuan thlok thla in thir ban chu a pot phoi ngal phei fua in jigal chu a hlap sot kir phei nok jigal chu ti thin rim zual sawin bet lamate motor chu an lam hoi chuan a vom phei tamai hina ile me te chuan an lo bum man sam mai che pani te chu Beyblade in te changin anin tai chhun zom ngal mishing te history a mai che in sual rap thlang ber record an siamani ringot dimna nei mi lavin anin nuai mi fashion show an nei na hmuna te chuan an tla lut mi zong chon mak ti takin an thlir thup me da chu aron thleng ve ngal in sual to su tin aron outwar midang in ti thlabar je hi en ta cheu atia me da chuan anin kar athi to pawangin Jenny hne na chun ngai dama dil me da chuan katan chu ni thama ma ka phu mo lo che